Myanmar sipai Mizorama tlanchiate ron hruai tu tur thlawna chu voin chawhmalam khan lengpui airport a ache suala nunna chani ro anom lo thudon naina soidanin mi som pali chuanna Myanmar thlawna hi aron tum hnuloka runway a atlan lain a koi thuta atlan liamta a nunna chan anom lova hliamna deuh mi pali le hliamna vaklo mi pali te chu lengpui damdoin panpui an ni thudon chuan a soi hliam tuarte damdoin panpui na tura hian ambulance su damdoin pan na kong hnai lama tlanin airport terminal pon lama kong chhawng siama lenglovin atanga engemaw chen atan hnuwa hnungtol thein kong danga tangin damdoin apanta a atan na hian ambulance po a chiat pha nual nia thudon ania he kong chhawng hnuaiah hian airport duty kangthel motor po atlan lut lenglo nia thudon ani bok Myanmar thlawna che suala wang hian lengpui airport a thlo theina lut le chuak turte po ti top ngal ania amai ro chu naktu ka tang ero chuan apanga in thlawna te po an service le ngal theidon ni in GADA aviation wing ho tu te chuan civilians an hril ani heti lai hian voina thukhom MZP executive committee chuan mi puite ti buai tu ber Myanmar State Administration Council sipaiten zalen taka anral thuam tenen olsam taka ramri an ron kan fo chu tha an ti lo thu an soya India sarkar po civil mi tronpuina mamoa lo lut te laka akhong laya buaina siam tu ber Burma sipaite angai sak le duat taka thon kir fo chuan mit ati kham thu soin Mizorama Myanmar sipaite chu lo lut to lo tura an du thu MZP chuan an soya Bangladesh zofa an sahim na zonga Mizoram lo tlan lutte Central Force in an lo dang fo point an mit ati kham thu MZP hruai tu te thukhom chuan an soi bok ani Myanmar ram buaya wanga ron tlan chia an sipai mi zale palizet te chu nikum November thla khan Indian Air Force helicopter mangin More Manipura da chho an ni to a hemin hu hian Myanmar sipai ron tlan chia anom le boka kumin January ni nikwa le nimina te khan Myanmar Air Force tho na mangin Myanmar sipai ron tlan chia te chu lengpui airport atangin C2 a da chho an ni to a January ni hnia mi za somnga pakhat da chho an nia January ni kwa a mi za le pali le nimina khan mi za somriat pali da chho ni in alabang mi somkwa le pahni te ron hruai le tura local Myanmar thlawna chu voin khan lengpui airport a hian ache sualta ani